chibai le vikule tuntuma chuan horror movie munom tak mai The Things te kan clear ho don ani movie bulchan na chuan Antarctica lo langin Norwegian scientist pathum te chuan vuram zau taka signal kal chu an chuya transmitter manga signal an chui ze lai chuan thokle khata signal chu ron pung ta thuta vur kara chuan motor chu tiding ta a chuti lai tak chuan an motor chu vur hnuaya tlalutin vur khikara tlatlang lawatangin an motor light chuan spaceship achun fu chuan mu a anthel mu chuan a thong hlom hle ni anua chuan sender Norwegian scientist lo langin American paleontologist Kate Lloyd ti chu va mu in thil ruangam le thil nungan va mu chwa tho shilin Antarctica kal turina mina Kate le thopui edema chu thlona khaltu American pani Carter le Jameson te chuan Antarctica lampanin an thopui ta ngala Kate le edema an thlen chuan spaceship motorin an kal ngal wata an va thlen chuan Norwegian mi Edward Kem leader le Lars Tilo omin mechanic pakhat English atongai mi alo tinen an lo ni a an try to ber chuan spaceship lan kim theina ber atanga entirin scientist te chuan alianin achang kang hle ni ti an muthiam ngal maya spaceship atanga halote punlama thilnung bur chunga tang an va mu a bur chunga tang ani wangin ache theimi alawa chu thil chu lak chhuwa chi ni nge ni lawan han ngai to a anun to pon ring chi alo ni chik taka enin anlet san le ta a scientist te chuan thil nung chu lak chhuwa camp tlama zirchiana tan than ti tlanga atuka chuan scientist te chuan thil nung bura khalvek chuwala in camp lama an thlen puita a thingveka sakmang chunga chuan da lutin sender chuan sample lak masak bera do thotem te chu shilin maseke ti chuan shilaka inven na le inven na thil lak masak arot be bok bur chu verin thil nung taksa them chu le chuakin glass pheka anda a tim te chuan an thil mu chwa wang chuan lomin in ti hlimna an neya thil nung la ngai lo mu chuak ngei ni nanin shani anua chuan bur chu alo tui zela midangan party lai chuan uilo bo vak vakin chwa tumna salhe a Jameson chu bathroom atanga lo chuakin thil nung an da chu en uluk hle a chutia chik taka en lai chuan Lars chuan ronti phuzukin akal san le tamaya akal nu lok chuan thil nung chuan bur hlom chu tike in chunga azwang chuak ta dai maile Jameson chu roma lut fatin bur atangkha nun na nein atlan bo tho vachil thwaya an vai chuan thil nung an da na chuan kalin vur ko zau tak bak mon wa nei talaw sender chuan team ne mo team thumai mo in chena zonghal turin atia pona chuan chuakin an zonghala team pakha chu uyom na lama kalin an wa thlen chuan thisen le uyom na chhia chu an wa mutamaya Henry kale Olaf chu Norwegian sirlama kalin thogle khata in hnoya thil nung chu muin chakai angmaya ke tam deu nei le nang ban tak ni in akazau taka chuan halian tak alo nei boka aka tang chuan thilron phu chuak thutin Henrik oma tak chuan ron phu tlangin in hnuai lama chuan apot leta a ezui ta ngal de ya Olaf chu ring taka awin anzawai chuan an local khom ngala silai chuan ron ka ron tawaka ma se thil nung chuin tin ma om lo chu wang chuan an ni ho chuan petrol vom lutin an hal nan ta a Henry taksa po cho ka chunga lord tu tinaron langa tim ti chu let le in chu thil nung an hal lum chu lalutin an vai mai chuan an chi ai hle a Olaf chu chau melina damlo mel hle a Carter chuan Olaf chu zinga in kolna dong tura a roi chwa tur thuwa soya sender chuan Henry ka thima se scientist an lani thole thil nung zirchian na hun an nei chuna ni tho chu lo soi ve bok thil nung taksa chu zai hongin achunga chuan Henry ka lu alo oma keti chuan Henry ka vunrong tharlan dan chu alo soya ataksa tang chuan thirte reu te la chuakin enge ne zota Henry ka thopui pa chuan Henry kan aban ru ti nge nana man thin tholo shirin keti chuan taksapona lo om chana zot le ngala anua chuan keti le edama chuan microscope a sel te chu enin sel nung dang mu belin chu chuan Henry ka sel te chu an puya an siam zel ti a mu a zinga chuan
Carter le Jameson na chuan helicopter chu lo pua cha in Katie chu bathroom a intifaya chuti lai tak chuan thil enga mo thisin kai mu in napkin chuan an lakanga silver pali thisin kai alo ni shower laman in chuan thisen tam tak bua a mungala ma se tu man lo omlo ola fale midang te chu helicopter a chuangin mi pali chon chuak don chia Katie chu tlan chuakin thlok chuak lo turin abana wawaya Carter chuan alo mu a tumle tur chuan a thlok niam zui ngala Greek sa chu amai ronin hongin apuma ronin hong boka adula tang chuan thil sei takti chuakin ola fa chu be zui ngala Kate Sandra chuan tlang le lama helicopter tlai chun en ringa achunga chuang mi pali te chu an thi zui ngal vek bokani Sandra chuan engwanga ti top tum nge ni ti azot ngala tim ho chu ruma lutin Katie chuan silver pali thisin kai bathroom ma mu thu soin sel chungchang le angai dana chuan an thil nung man khan an puya midanga siam thei tho a soibok bathroom ma thil mu le Henry ka taksa thirom da nena inzom na anei thu soin ma se tu manan oi sak do lawa anni ho chuan kem nai bera tranpuina dila Russian chemical chu an rot te zoka Julia ti chu Katie nunga rondingin tim dangami Colina chu bathroom ma amu thuaron soya Katie chuan chwa san wata du tholo chil ve thung Julia ti chuan motor chabi omna asha thuina lo changa Katie chuan dokana chabi zon lai chuan anunga thil nang ri asia a Julia ti in thak dang lam lo ni in Julia ti chuan ron bein ma se Katie chu tlan chuak ngalin Norwegian mi pakhat tlan pel pa in tlan turin ashil ngala ma se tlan chimhan lo Julia ti chuan ron ti hlum ta ngala Katie chuan kongka kharin Edemele Lars an lo thling ngala Lars chuan kongka hungin mein a phulum ta ngala Lars chuan Julia ti le Norwegian pa chu a phulum ta a tim te chuin mukhom le in Katie chuan virus angani thole thil nung thi senemo selen kaipal chuan an changve ngal theiti asoya Edamane na virus kai engtin ngen ti chinzot ngalin Edama chuan an khungsan thin thuina lo changa thisin test veka tunge kai ti zon chuan tumta a Edem le sender chu le pa na thokin chuti chungin motor zongjong Lars le Katie chuan man mai thei lovin an lo siam thunga an le te line an lampana Jameson le Carter a chaw taka local chuwa mu in Shian kai nge yan ringa achan chu helicopter a khan an chuan ho vek wangani ruma kal khumin letle an tum lai chuan an lep lokang hlo chu an mutamaya tim ho chuan anan enchian chuan Julia ti taksa po chu lokang ral zo vek to pu mai turan chelawa Katie chuan test dang ti dana sha thulo soin flashlight line Lars ka chu achuna ahala kim ti amua midang bula chuan virus kai chuan han nei kim don lo ti ashil ngala team member zong te chu in enfia vekin han la nei kim le kim lo chun ena Katie chuan Lars hena Jameson le Carter te vashwai turina ti a Lars le Norwegian pa Jonas chuan Jameson te omna lam chu panin ma se chwa tonga tangin an lo tlan bo man lo ni Lars chuan an zong kwal vela thokle khata building atang chuan aron potlut te thuta Jonas chu a thian tin hena kerle in Jameson le Carter an Lars an tha tho avasoya Carter le Jameson chu meal silai kyanga lo lutin Peter ma chuan ron ding ngala Peter hunga team ho chu biruin Jameson chuan Peter lua silai chuan akap zui ngala Peter guest chu likin meal chuan a hliawa apuak zui ta ngala Edward chu vor chuakin liam na sa takatwara Carter te chuan an monro nei da thla a ban phara lo chuak turati in an lo chuak ta a room pakhata lu khom tirin Edward ban chu bungin thokle khata ataksa tang chonon tla chuakin ran nung makdawa chon rin siam dang lamta a Jonas maya chona waka Edward pumatanga thil sei takron chuak le in Adamale Jameson chu aron nyam ngala Kate Carter chuan Messi lai chuan ka an lo tuma ma se lo man theilo Edward kotle ke ronin siam danglamin Carter chu aoma achun tlang le ngala Adama maile amai chu avain zom tir le ngal bok Kate chuan ron hal hluma tum le a ma se Edward chu kalbo manta ponlama chuakin vura chuan tata a Jonas lampanin Edward ban le Jonas chu a hal lum zui ta ngala Carter chu Jameson taksabula chuan lo thuin
aron thau chhuaka jeme suna taksa chu hal turin ashil tangala Katie le Carter chuan tha tumin anzong hala dokan phena sender chu lo biru in ma se thil nung chuan aron be tangala Carter le Katie anzon lai mek chuan thil nung chuan Carter chu ron be thutin Katie chu kitchena tlan lutin asangin abiru tangala thil nung chuan Carter chu umzuin Carter chu furniture phena abiru a thil nung chuan Carter amu main Katie chuan mail ron phu chhuakin thil nung chu pona vura rang takin atlan chhuak ngala ma se ahal lumman ta thawani sender chu motora atlan chhuak toran ba mu a Carter chuan Katie bula kaltir turle vurin me khong tur thu shilin Katie chuan thil nung dang bula cha kalna tur nei thu soin motora chuan a chuang ve ngala sender chu spaceship lama anzui ngala Katie chuan Carter beng chu uluk takin anena ma se Carter chuan larsa atha lo thuina lo chang ve thung an thlen ve le spaceship chung luna chu pan ngalin an kallai chuan spaceship chu ron nungin mun him lampanin an tlan ta ngala Katie chu onga tlain Carter chu lut ve ngal bok Katie chu thokangin spaceship chakna tak chu muin apan ta ngala thil eng de sep se pangin alo langa anunga chuan sender chu lo lang thutin aron be ta ngala abum ken lak chhuwa pa in thil kwa awak luta ma se sender chuan ron pochwakin aka tak chuan Katie chuan bom chu lo bom luta apuak darta a ship engine po chu top ngalin Carter net motor laman pan ngala thokle khata Katie chuan Carter chu longhak ri lok turin an ti a motor pon atang chuan Carter an hena chuan mishing pa ngai ni to lo ti in a shila achan chu abeng be chu ni Carter chuan beng be nei to lo Katie chuan me al silai chu la in Carter chu ahal lumzui ve ta ngalani motor pakhat zoka chuan lotin chu motor chu sender motor khat thinani atuka chuan helicopter chu kema lo tumin kolina chu radio bula alo thi khong veka helicopter khaltu chuan daman omem ti in aron awa chuti lai chuan larsa chuan silai ron kapin dam chuak chunani thosoya chuti lai tak chuan uilo chuakin larsa chuan ka atuma ui chu tlan bo mana larsa chuan pilot hena uyani lo thole helicopter lut wat tur chuan a shil tangala thlona chuan ui chu umzuin ka antuma ti chuan movie chu alo top zui ta ni